South leimin an update zuai nge min lam pang kha he ti hianin an lo siam fel tawh a kawng ten block vek a temple leh khu lampang dinthar atanga rawn chhohna ang vel kha an block vek tawh a he khi lai video hmun kha in te kha a chim tawh dawn lo emaw kan tih hnuah khanin tlai lampangah khanin a chim leh ta e an tia thil tak hi a ni ta min na chhan ber ni awm a lang thei chu khi khilai pipe vel khi kan hmu thei ang a tiang pipe a tui kan paih thin na a rak hi ni ber mai in ka hria a ruah sur vang em em ah ruah sur vang chu ni ve thawng a mahse tiang tui zing khianin a chhungril lampang kha a chiah nem a hemi khan ni ve theih awm e aw ka tia chuan hei la bawlhhlawh hi tam em em a khi lampang building hian bawlhhlawh khi an paih ve nasa a ni awm hian a lang a hei bawlhhlawh hi tam em em a hetiang bawlhhlawh hi lei min vel siam thei tu hi ni ve vek a chu lei min theihna chhung ber hi bawlhhlawh tam vang te chuan tui kan paihna ah chuan pawlh vang te a ni tlangpui thin a enila khi tlai assam type pawh hi a la awm tawh viau a ni maw khi pawh khi chim lo ang tih sawi theih loh ang chi ah ruah sur leh hunah phei chuan chim tha duai tur kha a ni ve a ti a inthiar chhuak tawh ni pawhin a lang a hei chu in luang an tawh lo a tiang vel chu a nia hei J C B in a laih mek a sawrkar lampang an rawn che a P W D an ti tha khawp mai helai hi main road a ni ve bawk sia Vaivakawn atanga temple chhuahna tur a nia Tuitawh South Pine Mount School bul a nia hei a hlauhawm viau mai a inchung atang pawh khianin a hlauhawm tho chu a ni tih a chhak lampang ho khi bawlhhlawh an paih nasa thei em em mai hei lei min atang hianin a lang chiang ta reu mai a an pipe te khi a kal kual nasa a chuan hetiang a chhe phei vel atang khianin a ni thei lo hian a lang a khi khilai pipe pakhat a hmawr te khi hei a min na lai tak ang khi a ni leh a pawi khawp mai a tiang hi kan bawlhhlawh paih dan te kan tui tlin na te hi fimkhur thin ila chu tha tur a nia a rak an seng chho zelin a lang a ruah sur kha chu ahh a puh ve thei tho a mahse ruah sur lai mah chuan keimah ina ka ngaih dan ah chuan helai tui kan paihna te bawlhhlawh kan paihna chak dang te hi a ni leh berin ka hria a ni vawiin an thawk leh bawp bawp a tuitawh south yma te theihtawp chhuahin an pui a an ti tha khawp mai a kar theihtawp an chhuah ve mek zel a ni hi hei. An traffic police te an duty reng a kawng block chung changah te tikhan theihtawp chhuahin an duty ve char char bawk a an fak awm khawp mai kan traffic police te. P W D te an chhe khawp mai a motor lian hi pahnih pathum vel a awm a tihian an thiar mawp mawp mai a a min bel loh chu beisei ila kan duh thusam chu nia mahse leh min vel chu kan thu ni bawk si lova. Kan hei yma hruaitute kan chairman te an ni bawk a an hruaiawm tha khawp mai an ti tha a ni ber e. Current an la siam mek bawk a chuan electric electric lam electric siam te pawh an la awm a nimin khanin wire vel hi a del chhe leh nualin a lang a a puak chhuai chhuai mai a ni chu an siam tha bawk a chuan hei chu hi lo chu tlan thlak thei a ni hi. Kawng hi naktuk velah chuan a nal tawh dawn khawp mai a vawiin chu a la kawi a a nal vak lo a. Thawk mawp mawp mai. Khi lampang kan sawi tawh ang khan tui hi an tut tut ah hian an paih tawp zel a bawlhhlawh te pawh en ula a tam em em mai a ni tianga bawlhhlawh paih mai hi chu maw hei tiang bawlhhlawh hi en chiang thin ula bawlhhlawh paihna a ni ringawt mai a ni. Heng vang te hianin lei min hi a awm thin a an tui paihna vang te kan bawlhhlawh paih vang te hian lei min hi a thleng tlang a pui thin a ni Mizoram velah chuanin ruah sur vang hi chuanin thleng tho ah mahse bawlhhlawh paih vang te tui paih fimkhur loh vang te pawh hianin a thleng tam em em a ni. J C B operators te an fak awm khawp mai chuan an thawk char char mai a ni midang that nan an fak awm a ni hi nuna thap a siam an ni a tlak hlum thei an ni ve a tlak pah chuan an den ve a chuanin an fak awm khawp mai hei khi tuitling na tur te an siam a i ha tawh em pu i ha tawh em ha lo tawh a nuam zawk ami lawn leh mek. Khi khi va siam leh dawn ni khi. An hnah chu ni tho mahse an fak awm thlawt a ni tiang current siam tih te leivung lampang tih te P W D ho hi chu an fak awm thlawt a ni e aw motor lian lo chho tlat mai nge aw khu lampang an hrilhfiah lo mawn le. Chu hi lo chu tlang par par tho chu hi lo chu tlang thei a mahse motor lian ang chi two wheeler ni lo a ni chu four wheel nge a tlang thei lo a ni aw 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 dai pawp pawp mai dai pawp pawp mai dai hmiah hmiah mai tur dai hmiah hmiah mai tur. A pah zawk tuikhur tui a chhak lawk khi tuikhur e tuikhur a del a saw tuikhur tui. Pur pur mai kal thei leh vak rawh. Chulaiah khian an thawk mawl mawl bawk a silpaulin zar tur an nih hmel khawp mai hrui nen helmet nen helai pawh hian a awm a helai hi silpaulin hi pathum vel hi an mihring khan an lo khum hman a tlai lampangah khanin. An khuh bel tur a ngai ila khuh bel loh chuanin a min dawn a ruah sur lo lai hian khuh ta se a tha awm mang e aw chute rilru ah a lo awm a helai vel hi maw helai vel hi a che leh dawn chiang sa a helai chiah chuanin a chung khi a tla nghal dawn a tiang vel chu a ni a. An set up mek a dawrpui dawrpui a nia hnatlang e an ti a. Helai sam type kan ti ziah hi sub rifle ho biakin a lo ni e. Silpaulin chuan nei tha khawp mai. Tha dawn tawh khawp mai tih chuan a ngaihṭha thlak deuh tawh a. Helai in vel hi hlauhawm ve tlat helai a hring vel khi a hlauhawm ve deuh tlat bawk a an sawi dan viau chuan an chhuan tir vek tawh e chu tia a rem chuanin a chung lampang pawh kan lo ti lang tur a ngai la chung lampang atanga lak. Bawlhhlawh mawlh te hi a ni rilru khawih chu maw bawlhhlawh vel tui paihna vel leh bawlhhlawh vel hi rilru khawih tlat mai bawlhhlawh tam em em bawk a an tui lah hi tiang ah khian an paih mai mai sia hman atanga a awm tawh kha a ni bawk sia khami khanin helai lei hi a chhung hi ti nem ni awm tak a nia a chim dan pawh kha maw. Chhungril atanga chim a ni chhungril a chhungril kha khawi a ni zawkin maw chutiang vel chu a ni pha tlat mai bawlhhlawh leh kan tui pai vang te pawh kha a ni mai thei a ni helai chim chhan hi chu rawsul kha chu thu hran ni se a chhan dang chu tui chhe paih leh bawlhhlawh paih hi a ni deuh ber chu chu kan sawi thei chu nia hetiang hi insiam that a ngai khawp mai tui paihna te hi thlak se sawrkar lampang pawh tanpuina dil se a dil thei tho turah chuan ka ngai a dil se tian tui paihna vel hi siam tha se chuanin kin zela tha zel tur a nia hei hi hmana mi kha tunah a rawn lang chhuak a ti thei awm e. Hei bawlhhlawh tam khawp mai a veng chhung mite khan an vei tlat mai a khi lampang chho lah a chung atangin rawn la rawn ti tlat a chung lampang atanga lak tumin kan chho ve chhin hrim hrim anga bawlhhlawh vang te a nia heng te hi chho na a nia helai step pawh hi tawp thin khawp mai. Hei hei a awm dan tak chu helai lei a awm ta saw lampang va pheihna a pheihna zawk ah khan helaiah hian Assam Rifle church heta tlan thlak tur hi a ni a tla ve chhin ila a nawm thup mai dawrpui em em te khawtlang. Helai vel hi ni hi aw an biakin a ni leh chiah lo ni hi helai hi an biakin zawk a ni a a intiang hu khu lampang khu a ni ta a thlang kha an la thei tur a ngai la mi pawn tam khawp mai a. Hei disaster te leh dawrpui a yma vel eh la mai mai te a youtube velah pawh kan dah tur tho aw umm umm awle awle umm chu lampang atangin kan la chhin a thui khawp mai chuan lampang atang pawn la tur a ngai la hei tihian dawrpui yma te leh. Disaster lam an hna tlang a a inkawp in an hna tlang a tihian hei mi pawh an tam khawp mai umm an fak awm ngawih ngawih a ni tiang nuna thap in hei tuikual in a an sawi chhan ber chu pakhat chu helai tui chhe paih vang hi maw hei helai pipe awm fur ang chi hei tiang hi. Tiang vah hian in ber e an tia an sawi ang chuanin hman atang tawhin kan sawi thin a thing zar thlak ti te hei tiang te min thlak sak ru an ti thin a pakhat chiahin a rawn zawm e an tia hei a dang chu a ngai ang tho in an kal a chuanin hei a hnuaiah hianin tuichhia an pai an paih a ti hian chuvang chuanin tunah lei min te pawh hi a rawn chhuak thei a nih hmel a aw. An ti tha khawp mai lehlamah chuan maw tianga he silpaulin vel an zar vek nga helai hi tina ni maw umm. Rawn bye bye ve rawh. Aw lampang pawh thlang lampang kha nia bawlhhlawh hi chung lampang atanga lang fiah khawp mai hei helai te hian ila bawlhhlawh a tam khawp mai a umm mipui te pawh an thlir thup mai a thlang lampang atangin aw an lo en kur mai a kan lo bye bye ang che an tia bye bye leh ti chuang lova khaw. Tihian a ni ta helai hi hlauhawm khawp mai awmna pawh hi chim lo ang tih sawi theih miah loh hei inchhung hlauhawm deuh kha a ni ta fimkhur deuhin an kal a nia khaw a thlang kha aw helai hi chim leh mai theih dinhmun a ding ang kha a ni ta. Aw khawlai pawh video ka lak a hnuai atanga ka lakna ber kha aw khawlai pawh a ni ta a J C B te na len laina kha hei helai zawng zawng hi a ni ta tukverh hi kan hung chhin anga a kal leh mai tur a ngai la a den khawp mai nge ti hian kan la chhin anga a den khawp mai chung lam atang chuanin den tak a ni den tak hemi in pawh hi chim thei din hunah chuan a la ding reng a ni hei hi assam rifle ram a nia an biakin awmna chuan khu lampang kha chu tuikawr south a nei pha leh chiah chiah a aw electric hrui an pawt mar a. Hei hi helai cheng te hi ih ram in chu Assam Rifle ram ania mimal ram an pe a chumi vanga ti lui an ni e te pawh an tia mahse chhut chiang em em kha kan hre chuang lo a tlang sup sup mai a tam khawp mai. Umm a min nasa ve a ni hi. Aw. Umm aw. Aw inthum vel chu an chhuah tir e an ti maw inthu a luang ngam a luang ngam chiah lo a helai chu lehlamah chuanin helai tui chhe paih vang te pawh hi a ni ve thei tho ta maw hei tui pipe hi a kal tam em em a hemi vang te pawh hi umm chu chu nia tuna a lei min a lei min danah hianin en ila. A chhungril a chhungril atanga min zawk a ang cha maw a chhungril in sawi lampang atanga aw aw umm umm aw dik chiah umm. Aw dawrpui leh disaster lampang ho an tih aw an tang kawp a ni ang mai an fak awm khawp mai lehlamah chuan maw tiang hianin theihtawp an chhuah ve a umm thingzar vel pawh hi thlak turin an ngen a maw niminah khanin helai pakhat hi an thlak a. Umm nia chuan saw lampang pakhat sawn thlak leh bawk a maw umm silpaulin tiang chu a lian tha khawp mai umm. Tui luanna tur an buaipui mek a ni saw. Tui tak siam ang maw. Assam Rifle an Kohhran Hall a ni a. Tam khawp mai. Hemi balu hianin tui tlingna dawh khan siam ang a.